He nula hian sawi dan chuan mi pa lo kawp niin a lang a. Tichuan a mi kawp, a bialpa ti tawh mai teh ang chu mi nupui chuan lo hriain a thiante nen insawm khawmin ti hian an va chhuah chhal ta niin a lang a ni. Mak ka ti ve mai mai chu kan kawppuiten ngaihzawng dang an lo neih hian an ngaihzawngte chunga va tuan vak hi Hmuh tur a awm ve leh zeuh zeuh thin a, a awm deuh fo ti zawk teh ang. Kha mite khan thiam e ka tihna ni hauh lovin kan kawppui zawk te hi a thiam lo hmasa an lo ni fo. Nupui pasal nei tawh heti zat an awm a, an kawppui te laka an rinawmna nana chuan lo bem tu pawh awm mahse an rinawm tluan thin. Mahse, an kawppuite rinawm lova an ngaihzawng te va dem let thin leh kut hial va thlak a va ti vak vak thin hi chu tan awm viau mahse kei ka tan fur hle thei chiah lo a ni. Comment lamah khan eng nge ngaihdan lo sawi ta ula, i pasal khan bialnu lo nei ta se, i pasal ngaithiam lo anga i bialnu niang tih kha ngaihtuah chiang ang che. Ka pasal pawh ka thiam lo nga ka bialnu pawh ka sawi sa tho ang tih hi hmeichhe ngaihdan a ni thin a, ama ka chu ngaihtuahna fim zawkah chuan i pasal kha a number one chu a ni dawn lo vem ni tih kha ka ngaihdan a ni a, chutih lai erawh chuanin hmeichhe tam zawk leh mipa thenkhat te pawn a nia nga mi pa va ngaihzawng duh hrim hrim hmeichhia pawh kha a ngaihawm ve tho, sawi sak tlak ve tho tih ngaihdan kha lo awm thin a. Most play. Ka sawi tuang khan a thiam ta ka tina ni hauh lovin social media kan lo hmuh thenkhatah hi chuanin an pasal te ai mah mah hian an ngaihzawng te kha va ngei emaw va tuan tak chiam emaw an thiam loh za za ang dawn hial a va puh ni awm ang hrem a chet va lakna hi a awm fo mai thin a. Chulai te chuan ngaihtuah a ti thui deuh hlek a, tunlai thil thleng boruak nen ka sawi zawm chuang lo nia, he video clip ka hmuh hian ka ngaihtuahna a lo lang a, khitia a ben chawk chawk ang khianin a pasal lakah thuan ta zawk se, social media lamah pawh theh dak ni ta zawk se a fuh zawk ang em aw tih ngaihtuahna te ka lo nei ni, eng nge ngaihdan comment lamah i lo sawi dawn nia aw. Anni hi tute thlalak nge kan hria han ti ngawt ila thenkhat hrelo kan lo awm takin kan sawi lang tho ang a, tunlai social media inthen nia kan ngaih mi tam takin an inthen tak tak lo ve a tih te. Dawrah pawh ka hmu lawm, chumi khamiah pawh chuan ka hmu lawm tia kan sawi luai luai. Margaret leh Isaka footballer ang kha a nia, hei hi an kohhrana an inkhawm lai leh eng eng emaw an ti vel lai niin a lang a, he thlalak hi tun hnaiah an rawn drop a, tichuan he thlalak hi tun hnaia lak nge nia tun hma mi tih pawh hriat a ni lem lo va, engpawh ni se anni pahnih hi an inthen inthen lo tih kha buaipui a nasa a. Kei ka duh dan chuan inthen ang hian la lang chak chak se ka duh a, an inthen tang a inthen ta lo hi keimah lam atang chuan ka hre miah lo va, va chhui chhuah pawh kha ka hna a ni lem lo va, ka tum lem lo va, va tum ilang chuan ka hna kha ni leh mai a, mah chu ka tum lem lo va ti hian inthen ang hian han lang se a tha ve ka ti a, an lo inthen lo nih phei chuan an in control theihna hi ropui ka ti a, khati khawpa social media lang nasa tianga an han reh hmak thei hi thil ropui tak a ni a. An lo inthen tak tak a nih chuan an inthen lo chiang em mai tia sawi vak vak te pawh khanin thil an lo hresual ve thei hle mai. Chuvang chuanin mi hi an thil sawi dan an confi dan atang te leh anmahni an inrin zawh tawk atanga a dik leh dik loh teh ngawt chi lo ni lo nih hi thudik hi chu hran pain a lo awm a nih hi tih zirlai tha tak te pawh a lo ni ve bawk ang chu. Enghlek haw le, anni pahnih hi chuanin a kha tawk hian boruak hian siam ve leh leuh deuh laih zel ang dawn niin a lang a ni. Tunah rau rau chuan zpm hi Congress leh mnf ai thlawt chuan an ziahna chhan ka hrilh ang cheng a, an minister ho leh mla ho te hi sum leh paiah an fel an fel fai phian. Tin, thil han sawipui ila a ni maw Pu Hriat, chutiang chu a lo nih zawk chu mawle an tia phur deuhin min ngaithla peih. Mnf leh Congress ah chuan an hotu tham ho te kha ti ti pui la, an pocket a pawisa a luh dawn loh chuan kan ti ti kha changkang in tha em em mahsela mit hmu thil san lawp lawp thei. Chuvangin tunah rau rau chuan zpm hi. Tuna ZPM chu zia tak a ni. Pu Duan ruihhlo thatna a sawi ho hi lo en tai la. A caption ah hian ruihhlo thatna Pu Duan a sawi, kan Chief Minister in a sawi tiin an dah a. Comment lamah chuanin awi awm lo em mai chutiang an sawi ngai lo, ruihhlo thatna a sawi lovang chuti kha ti an ti a. Kan comment hma hian an thil post hi en chian hmasak phawt te hi tha khawp mai. Mi a ti zawi ngawih ngawih a, min ti that chhia a. Chuan natna chi hrang hrang a rawn keng a. Chu kuaah te khawtlanga thil tihhawhna te a that chhe pawl nihna a ni a. Chutiang atan chuan a tangkai khawp mai. Pahnihna chuan lehkha zira fail nan tha ni. Thluak a ti buai a, ngaihtuahna fim a ti bo a. Ngaihtuahna a ti chak lo a, kan sense te hi a ti chhia a. Kan thisen kal te a ti chhia a. Chuvang chuan lehkha thiam theih loh in duh chuanin drugs i tih mai tur a ni. A dang lehah chuanin. Hmel tihchhiat nan tangkai em em a ni. Drugs ti thlan tawh chu an kut te an pe te veng a vung ber bur a. An hmel han en ila, an hmel atang pawhin a hriat a. Chutiangah chuan hmel tihchhiat duh kan nih chuanin drugs hi tih mai tur a ni. A tangkai em em a ni. Tin, inferiority complex min petu atan a tha em em a ni. Chhungte zingah kan inkil tawih a. Thiante zingah a rukin kan zak a. Khawtlangah mi zingah reng reng tuman min hre lo mahsela mahni kan inhria a, drugs tih ching ka ni tih kha kan inhre reng mai a, mahni inthiam lohna nen englai pawhin hun hman a ngai a. Mite aia hniam bik mi hmusit nih inhriatna kha keimahni a awm reng avangin inferiority complex kan develop vat thin a ni. Amaherawhchu inferiority complex nei ho hi a inlar chhuah dan erawh chu chapona te, intihtheihna te a ni hlauh thung a ni. Hei inferiority complex nei hi mi zak thei lo leh zak chung A, mi nungchang tha angah te kan ngai a, a nihna chun chu awm a. Marawh chu kha mi nihna tak khan kha an deficiency kha cover up an duh thin a. Thiante zingah arrogant takin, chapo takin an nungchang hi a inlak chhuak hlauh thin. A opposite hian Inferiority complex reng reng chu a opposite hian a a inlang chhuah a inlan chhuah tir thin a. Chuvangin inthiante zingah eng vak ni mang si lo, chapo riau, intithei riau an awm chuan a ruka mi hmusit ni inhria, mi phak lo ni inhria, inferiority complex ngah deuh an ni tih kha hriat tur a ni. Tin, drugs ruihhlo reng reng chu A dawt leh ah kai chho zel a kai chho zel a, tichuan nun sual ruk ruk a tawpa lung in a nia, lung in tan duh chuanin drugs tih mai tur a ni. Tin, kawtthler ah te, nala ah te tute ruang nge an chhar thin? TV ah te chutah khatah chuan chutiang ruang chu an chhar a, a neitu te rawn chhungte rawn ngaihven ru an tih hi mi pangngai An ni ngai lo va, chhungte ruala chaw ei thin, chhungte mut ruala mu thin, chhungte thawh ruala tho thin, dar a rik a, biakin lam pan thin. Nitina an tih tur pangngai, mi aia chung chuang ni lo mahse ti ve thin, mi pangngai, chung ruang chu an chhar ngai lo. Mi pangngai nih hi a har miah lo a ni, kan thei vek a ni. Lehkha kan zir pawhin a thiam ber kan ni thei lo mai thei a, pass ve thin ni kha a har lo a ni. Khawtlangah NGO ah te in a rawn hmang chho zel dawn a, khawhar in a kal a tul chuan kal ve mai tur. KTP inkhawm, KTP in member in lo niang a, kal ve thin, ti ve thin in nih rik ngawt kha mi pangngai nihna a ni, a har reng reng lo. Chutiang ni lo chu chutiang ruang chu an chhar thin a, nakinah kan ruang hi tuten emaw rawn chhar ve se kan duh chuan drugs tih mai tur a nih chu. Tichuan HIV AIDS nen hian a kal kawp a, mahni lawkah AIDS vei association ah kual lianin ka va kal a, midang ten AIDS an vei ve ang tih hlauin pawl an din a, thahnem an ngai em em mai a. A lawmawm khawp mai a, amaherawh chu thil tih dang harsa te a lo ni a, kan ramah a tam em em tih ka. kan hria a. Umm, nakinah phei chuan a hluar zel chuan Mizoram atanga hmun danga kal tur te hi min thin hrik ang a, AIDS an vei leh vei loh certificate te hi min demand mai ang tih a lo awm khawp mai. A zahthlak ngawt ang chu hun chu a lo thlen chuan. Tin, in nula tlangval hunah nupui pasal neih in duh hunah drugs tih ching in nih chuan nupui chhe deuh nei in duh chuan ching mai ru. Pasal tha lo deuh nei in duh chuan ching mai ru. Khatiang kan nih chuan kan hmuh tawk tur chu kan anpui te a ni. Tichuan fate kan han hring a, pian tir ata AIDS te an rawn vei chhuak ang a. Chutiang chhungkua nihna chu a ni dawn a, tin thih mahna a ni. Khawvel hi kan in tawh em mai, kan kal vat teh ang khi lamah khian in tih chuan in drugs tih mai tur. Tunah hian drugs a thi statistic kan nei hi a dik tak tak lo va, a chhan chu OD a thi te pawh OD a thi kan inti duh chuang lo va, chhan dang kan ziak zel a. Chuvangin. Drugs avanga thi record kan neih hi hei ai hian a takah chuan a tam tih hi thil chiang sa a ni a, min luh nasa hle tawh a ni. Kan hnam hmelmawi lohna ber chu hei hi a ni mai. Kristian chhungkua pawh kan din thei lohna chu hei hi a ni ber mai. Drugs tel lova mi pangngai mi tha tak tur kha misual tak ruk ruk ching Puitling an lo nei tawh e pawhin pa ber drug addict chuan a nupui fanau te ei ai pawh a chhuhsak duh tawh tlat mai ni, hmangaihna pawh an nei tawh lo. Chutianga nun sual tinreng thinlung zawng zawng kan thlarau nena ti che thei chu a ni a.